ka channel thir tu le ngai thatu zong zong te in savain chi bai le vek ule tuntu ma chuan ano pan lai atanga tleirol ani thlenga a harsatna te hriattpui ho si lawa mi ten an chhainom na thin lekha thiam theilo ema wanga sikul atanga an hno chhuwa le a chung te pona an duat lem lo tleirol ani thlenga an vuak ni tin thin le anun beidon ema wanga mani nun na hial la ka tumlaya pathian o hriat awanga pathian ta na anun hlan tu beni Prasad testimony ropui takkan ngai thau don ani pathian hriat tirna le hruaina avangin beni hian kumruk tharuk le darkar somni pani chungin khovel ramzani somli panga zet chu fangin world record voiruk lai chu alo siam to ni chu ramzani somli panga zinga chuan khovelin khwaljin mi te tana ramhlo omzinga ansoi North Korea le Pakistan te po tela chulai huna thi huama pathian thu au chua puidan le ama kaltanga pathianin aro puina atarlan dan testimony ro pui takchu kan ngai thau don ani Vaina remaro puiron tumturi India ramachanga kanchian chatak Bangalore atanga local ni in India rama om lo hle ani hi khovel pum huap zong pon musician zinga chuan ram fangkwal na sabberani world record polo dong to a ram zong zong fang to ni mire theite tan le mi hausa te tan ari moi chu tum sakin world cup atanga olympic thlengin aming chu beni Prasad ania enteu ani hian he thil hi titurin apom thlapani zanin daruk le chan vea I local ma chuan ani hian Thomas Rota in khom ma che in concert te naw nei don ani India ram hlat takatanga local khovela rimoi tum thiam ber berte zingami beni Prasad Kalome Johnny in va in zing tra vek ule come on kai ringin in soite in va in zing tra ule yes kha good morning chungchanga zirlai toy te ni kha nun na hlutak min petu lalpa pathian hena lom thu ka soya helai ka lo kala pianga thalai he zo zai rongbol tu ni turain puacha mek te ka mu hian min ti phur thin hle thuti tluk nai la siam fel lo ni chuan voin hi hun to pani u naw teu nungdam kan om hi ro pui hle ani ka kum som thum parian na pian cham ka lo lom fel chia kum som parukani khan doctor te chuan tharuk chung chau kadam tur thu min shila ka pian tira tang khan asma ka nei ngala kum nia tanga kum som paruk thleng chu dam doi dik lawa lo in en kolin cortisone steroid do sang taka in en kol kania chu mia wang chuan ka thin za somruk chu man tlak lawa ka immune system a ke chevek boka ti chuan rheumatoid arthritis ka nei tani kum som panhi ka ni khan fein min chuna chuan ka zang ru chu atliaka tin kanun na he kal sol khalo vekani ti hian ni lawm ni mi hring te hian kan soi thin ni kapa aerospace scientist ni ta chuan ama ang ni turin min be seya ma se kan chung ko zinga lak lo ber kani si pol som kani khan iman tlak lo isikul kal hian om zia nei lo engatan mai tangkai lo tin school atanga hnol kania chutiang tong kam hli chu kum som paruk chungot ka chunga an chak chuak ani damdoi lama tanga thlir chuan damrei to lo turin min ngaya zirna lam le khotlang mi puite lama tang chuan ka za pui om hle aniang min han enanga in chung ko tizak tu le an chia mai ni min ti thin tin talen eng ma nei lo be se tureng ma om lo mitlak tlai lo thil tha reng mu tur ke ma om lo kum som paru kaloni chuan ino hlum ka tumta ole khatia thut lai reng khan benia pathian hian ama rong bol tur hian min mang du donem ni itiani mai theye he hi ka hril duwa che khovela mi tam tak keima benia anga pathian ma mo an tam mai chung ten hena pathian mangai na puang chuak turin lalpana ma mo che sin kanuna chau berlai inti hlum mai ka du lai khan I swa o chu ka hria ani chuan beni mi mitlak lai lo tin soi chema sela kamomo reng che sin minti khovel pumin mitlak lai lo minti lain lalpa engwangin nge mi mamo le lalpa chuan ka siam thar leng chenga mi thara ka siam leng che minti ole lalpa kein engma pek tur chaka nei lo
kanun na ke chia tharuk chung chawladam tur hi kanei om chunte ani selal pa chuan ichungan hathar thok turin khai thil nei te kha tok renge minti ti chuan a soyangin ka chunga na thok ta kanun na chulal pa hne na chuan ka hlan ta ani chuan doctor tana thi tura min lo rin le min lo ti ni chu pel dei to ni ka phur zia mai chu tin sang ni palikum khan lalpa pathian hne na enge kanuna ti tura min ko na chan tin ka zota lalpa pathian chuan ka omdan te hi in omdan te ai na sang jok sia ka ngai tu na te po hi in ngai tu na ai na sang jok bokani ati unaw te u christian nun hi khowela hlim om berasin ani iswa hne na in pum pek na hi kanun na hi adventurous dewasin ani James Bond a movie ai mai na adventurous jok a chan chu thil tak takani James Bond a movie ve chu lem chan chop mai kum sang ni pan hi khan thlakhatha dollar som ni panga lekloin missionary na ka thoka iswan he na lalpa eng ti turin nge min du ni ka suang tu ana chuan ram pakhata ka kalang kalotia lalpa chuan beni kum sang ni som top lama chuan ram tin fangkwal man laka du che ni minti lalpa hei hi mihring te tan thil the ani lo kati tun thleng hian Michael Jackson ai mo Maria Carey emo tu po ni ro se tu ma ram tin fang chua kan lawm lo eng tin nge keimi ke chepa hian hetiang te ka theyang ni lalpa chuan beni itana thil theilo chu ka ta na theyani minti kan ti thei lawm ve ta chu kan nun na ke cheto tak mai hi kan in pumpe ka lalpa ku da kan in hlan chuan anin min lo siam thar le don ani ti chuan iswan he na chuan lalpa nangin min ngai to sak chung chu equal zin mi kaniang kanin berem ta lalpa nangma karin nakanghat tlatang chuan kamamo chu min pero katiani voina hian he ka passport pakhatania he passport hi khovel ramzong ka fan chuan a record tu ani November ni somni pani sang ni som khan kazin top na ber Pakistan ram chu ka thlenga ti chuan world record voiruk ka siamani chung zinga chuan hun reilo te chung ram tin fang chuak rang ber kumruk le tharuk le ni somni pani chungin ramzan hi somli panga ka fang chuak ani Antarctica tiamin amaro puina na iswan kanun na mangdu ani chuan milo ngai dam ola inkut ben kha khang seng don lova hoi hom lo ni ka tumwang poni lo ma se iswan khatianga thil min ti sak thei chuan ichunga po thil tum anei rengasin ti chuan lalpan ram moi taka min hruaya chung zinga chuan North Korea tel nikum khan government of North Korea chuan an ram din tu kimul sunga kumza anniversary lomna perform turin min soma khovel mun tin atangin performers mi zariat samthum pali lai thlan chuan nia India rama tangin keima chia thlan chuakani khatari moi tum tura hun rem chang nei kha ropuya ma se chu ai ropui jok chu pathian rongbol tura hun rem chang ka nei kha ka lawm hle nia chanchin thai hrilh chuan thai niang ti hriatthiam turin zol nei ni kherangai lo ma se pathian le khabu in ziak tu po nun na chan him tum chuan an hlawanga tu po lalpa wang nun na chan te chan chuain an omang ti kha ka hriatthiama ti chuan kanu le paten hena North Korea tha kalo tok po ni mai thei chu wangin April ni som pasaria ka chinin hrelawani chuan in hriatthiam tur chu lung in ka tang ani lo poin tha kani ti na nia vanrama kanin mudon nia achan chu ke tan zong nun hi Kristani sia thi po hlok na ni North Korea chuan ka thi le ka dampon iswatan tin ka kalta ka hlim hle en thlatu pani tan ni tin mai chuan ka kalna pianga min zuya minute tin mai chuan khatianga pathian ring lo jing chhun jana nangma zui tu chen omani chuan eng tin ngai tiang chandam na thu chai hrilang achan chu ibula an om reng sia an kal san lawang che an phat san mai thei che ma sen kal san ngai lawang che kabulan om reng mai sia pathian thu hril nan hun rem changa ka mangta pathian thu hril tura North Korea vakal kherangai lo iswani thinlunga rama pe che ama thu chu oila ole lalpa tiang che ti chuan harsatna chu ka tok tange maile atu ka katong le tu chuan an official hena chuan benian chu tiang khatiang chuan ati achan chu ka testimony soite ka spice ten hena lo le turin ka mang sia tuna chuan boina ka tok ta tha chu ka ninge yang le ma se official te chuan kum som parkwini khan iswa o chu ihriani tiang tin nge chiang takai hriat thei rik ngot izel din na mai an yang a minti ke chuan sar ke ma zel din na chuan in okhlum turin minti ma se iswa o chu ka hriani
chu chuan nun na min pe a nun na hniang hnar tak ani chuan ka testimony chu hrian unaw te u hei ka hrilh du cheu ani hoi sen ro I thi don thleng poin I suam hangai na hi soi zelang che inun na tan hlau reng su I suan hruai ang che North Korea khan tha ka ni lo a chan chu ka thiala hun lo ani adik tak chuan Pathianin ka top hun tur hria ti chuan a topa musician zaria somthum pali zinga chuan mi som pani chu thlan chuan nia tin ke chu mi som pani thlan chhuat te zinga North Korea sarkar hne na tanga lawm man chu ka dong ta ani hela shout to the Lord chu ka tuma tuna ka halo play tur hi my Jesus my savior Lord there is none like you ti ani khatiang ram khir taka Pathianin Indian Christian he guitar mang nge ya perform thei sang ni pali Olympic Games Greece man tur Pathian puina manga guitar design le siam chua ani keima ang mi pui van tlang nan lo hnol to Pathianin min mang du ani drum ne na in kop nga la chunga khovela hetiang ang guitar om masap berani hi iswatan inuna ati thailo tur om lo hetiang a passport min pe thei hi busom pali lai ani kal chuak a chandam na chanchin tha hrilh tur le khovel pum phang chuak turin min ruat ani thil ti thailo om lo reng ke hi ka phur hle mai my Jesus my savior Lord there is none like you ti la karem dona he la hi ka play a piang in doctor te thlengin he hi pathian chawani nge yang anti khatia world record ka siam khan lukhum ka siama chuta chuan isu ka lome ti ka ziak media lama tangin CNN te chumin interview ma sab bera antanga sar ilukhum kha sa kholam thilania khongai takin la thlaro awang chu sa kholam channel kan ni silova anti ka shrilang cheu chanchin thrai hrilh du ani chuan zei takin hrilh ro tu manan khap theilo che chuwang chuan I suan hena lalpa idea min pero a chan chu ka hlotlin awangin khovelin min interview dona keima kaltlanga isu hriattir chu ka tum tlatani he thu cha hi ka za pui don lo doctor ten tharuk chung chaudam tura min ti lain ani chuan nun na min pe a ani chuan min venga min hruai renga engtin nge isu hi ru ka von thayang no isu hi keima tan chawaka ruat chuan hei hi thil sualani hetiang alukhum moi taksiam theina idea thatak min pe a min chandam awangin kalome lalpa Indian kani ti achuangani he hi sa kholam thuzia kani lo ram le nam hangai na ni jok heta chin chu tu man min ti top thailo ente helu khum hi khum lo turin tu man min ti thailo chuan news channel ho lokalin hei hi min hril enge ilu chunga mi hi Indian kani awangin ka in chuang hle ani cameraman ten hena chuan alukhum pokha han focus ro United Nation a chuan I swa chanchin hi soi theilowang ke chuan ole ma se kalukhum hi ka khum renga hei hian I swa chanchin a soi rengani una du tak I swa chanchin soi du tak takani chuan tu manan dang theilo che chuan lam tur eng ma jong su kal zel ro satwana nun na kan nei theinan kan tan cross a lo thia sual la ka min chandamani Isu hi arukin kapai reng thailo my Jesus my savior Lord there is none like you kalalpa ka chandam tu nangang reng tu ma nom lo